Rumliana YouTube channel thlirtute inzavaiin chibai ule. Vawiin hi April ni 17 kum 2023 thawhtan ni a ni a, hun tha hun duam tak changa hmang theuh turin duhsakna kan hlan tak zet che u a ni e. Gospel artist zaithiam tak mai leh hmeltha nula Lalfakimi Mafaki kum 34 mi chu Zoramin kan chan ta. Awle, Mafaki hi rual u zawk chuan hre lo kan awm mai thei a, amah hi hriatchian a nih theihna turin a zai lai video te hi dah chhuah kan duh viau. Chutih rual chuan YouTube lamah hian copyright a awm thin avangin harsatna kan nei a, kan rawn dah lang tel thei lova in mi hriatthiamna kan dil tak zet a ni e. Mafaki hi Hallelui Chorus hmanga a aw sang tak mai leh mawi danglam ropui tak hmanga Pathian fak hla lo sa a, Zoram Kohhran hrang hrangte min lo awitlei tawhtu kha a ni e. Thu kan dawnnain a tarlan danin nimin April ni 16 kum 2023 Sunday tlai lam dar nga leh minute 45 vel khan Mafaki hi a in luah lai a khum chungah ngei thia hmuh a nih thu a tarlang a ni. Thu kan dawnnain a tarlan danin Mafaki nu hian a fanu Mafaki hi biak a tum a, call a pick up theih tak loh avangin a in luah lai neitute a be ta zawk a. A fanu chu kaih harh sak turin a ti a ni awm e. A in luah lai neitute chuan Mafaki chu an ko chiam a, mahse chhawntu a awm lo. Kawngka chu nghet takin a inkalh bawk si a tih ngaihna tak a awm tak loh avangin mang ang leh hlauthawng ru tak chungin Branch uaime hruaitu lamte hnenah an zual ko zui ta a ni. Hemi chungchangah hian Republic Hmarveng Branch-a an Section Secretary Pu Mamuana chu Tanpui tura koh a ni a, Pu Mamuana hi Mafaki inluah lai kawmthlang lawka awm a ni. Tichuan rang takin a inluah lai hi pan zui a ni a, tukverh atanga an thlirin Pu Mamuana chuan Mafaki awm dan chuan ngaih a tih that loh thu a sawi a, theihtawp chu eiin kaih harh tum a ni. Mahse kaih harh theih a nih tak loh avangin a theih ang angin kawngka chu tihchhiat a ni a, inchhungah hian an lut zui ta a ni. Pu Mamuana chuan Mafaki mar chu a dek nghal thuai a, a mar reng hmuh tur awm lovin a taksa pawh rial ang maiin a lo dai tawh a, nunna nei tawh lo taksa chu a lo khawng tawh thu an sawi a ni. Report hmasa kan lo siam takah khan Mafaki hi postmortem tur a nih loh thu leh a zan la la a an khua Tlangsang Tripura lam panpui tur a nih thu kan dawng zet a, mahse zan rei lamah khawl kan dawng leh a, PME tia postmortem tur a nih zawk thu hi kan dawng zui leh ta a ni. Thu kan laknain a tarlan danin tukin zing lamah khan Mafaki ruang hi postmortem a ni a. Tichuan tukthuan eikham darkua leh minute 50 vel khan Dawrpui multipurpose atangin a ruang hi an veng an khaw lam hi panpui a nih tak thu an sawi ni. Tichuan Tlangsang Branch uaime hruaitute kan va biaknaah chuan Aizawl leh Tlangsang inkar hi darkar ruk vel tlan a ni a. Chutih rual chuan an lo thlen hun tur tak erawh chiang taka sawi lawk ngam a nih loh thu sawiin khaw hrang hrangah te Mafaki ruang hi lo hmuah tum an awm avangin kawng lakah hian eng ang taka rei nge an rawn thang ang tih hriat chian theih a ni lova. Amaherawh chu ruahmanna an lo siam lawk thu an sawi a ni. Keini chuan engtin nge Mafaki ruang hi lo thleng sela, vawiinah thlan mual lamah indah fel nghal tu em mi tiin kan zawt a. Anni khawtlang hruaitu Branch uaime President chuan khaw en laia an lo thleng hman a nih chuan thlan mual lama indah fel mai chu kan rilru kang. Mahse khaw en lama khaw en chhunga an lo thleng hman loh a nih erawh chuanin lumen te pawh a ngai turah kan ngai a, amah hi an hmuh hun hi a rei deuh hlek tawh avang leh postmortem te a nih avangin khaw en laia an lo thleng a nih chuan thlanmuala indah fel mai chu ruahmanna awm lawk a nih thu a sawi a. Amaherawh chu kar kawngah hian eng ang taka hun rei nge an hman dawn tih a chian loh avangin a tla chawp zela ruahmanna pawh siam a ngai mai thei tiin kan zawhna chu min chhang a ni. Republic veng lama Section Secretary Pu Mamuana kan biakna atanga a sawi danin hetianga Mafaki ruang lo dai diak tawh mai hmuh a nih chungchangah hian a thihna chin a rei thawk khat tawh a a rin thu a sawi a. Hei mai bakah hian mahni intihlum lampang nia a lan loh thu leh midang kut thlakna hnu hma pawh hmuh a nih loh thu a sawi a ni. Hemi chungchangah hian kan thulakna pakhatin a tarlan danin a pu in a sawi dan chuan Mafaki hian insawiselna neuh neuh te a lo neih ve tawh thu leh BP lam chiangkuang lo tak mai a lo neih thin thu a sawi a. Hemi hma zirtawp ni pawh khan a pu nen hian an inbia a, a thaw te chu cham dawn ang maia awm thin nia a inhriat thu sawiin a hlauhthawn thu pawh a sawi a ni awm e. Hetianga a ruang thi a hmuh a nih hnu lawk mai hian a thiannuin a pu hi a biakna a sawi danin a doctor hman lai ngei pawh chu thlak a duh thu a thiannu hnenah hian a sawi ni awm tak a ni. Hei mai bakah hian Section Secretary Pu Mamuna chuan Mafaki chu an inah pawh a len thin thu sawiin a chang leh a ke te chu a rawn vung ringawt thin a, mahse chutiang em em a insawiselna nasa a nei awm an hriat lem loh thu an sawi ni. Chutih rualin hetianga a khuma thia an hmuah hian thih sual han leng tal buaina awm hnu hma te engmah a awm bawk si loh avangin a thih dan chungchangah ngaihthat lohna tur a awm lem lo nia an hriat thu an sawi a ni. Tichuan thu kan lakna pakhat chuan a thih chhan hi stroke tia tarlan a nih thu a sawi a. Amaherawh chu hemi chungchangah hian chiang taka confirm na a awm lo niin a lan thu sawi lang tel bawkin mahse muhlum han tih ngawt aiah stroke hi ni ta mai se tiin an inrawn nia an hriat thu an sawina tarlan a ni bawk. Hetianga kan gospel artist zaithiam tak mai a boral ta ngawt mai leh thi a hmuh a ni ta ngawt mai chuan Zoram mipuite min deng chhuak a, kan rilru a nain kan sun vawng vawng hlawm a. Zo hnahthlak tawh phawt te chuan Mafaki hi kan sun a, kan ui a ni deuh berin a lang a. An pal tlang tur khua khaw hrang hrangah pawh Mafaki ruang lo hmuah tum an awm niin thu kan dawng bawk a ni. Mafaki hi Pu Lalthanliana late leh Pi Ramdinfeli te fa paruk zinga a upa ber niin kum 34 mi a ni a. Tlangsang khua Tripura-ah an awm a ni. Thu kan laknain a tarlan danin Mafaki hi a nu leh pa te kianga awm tak ni lovin a pi leh pu te hian naupangte an atanga chawiin an awmpui chawt thu tarlan a ni bawk. Kum naupangte a nih lai atangin zai ngaihnak tak mi leh zaithiam tak mai a ni a. Uaime chhang a nih hian uaime chhangte solo-a intihsiakna pakhatna lawmman te lo la tawhin Naupang Sunday School intihsiakna pawh lawmman pakhatna hi a lo la tawh bawk a ni. Hei mai bakah hian Mizoram chhungah pawh Zaia rawngbawlna hi rawn neiin hetia Zaia rawngbawlna a nei a, a zai lai hi hmuh a niin SSA lamah hian hna thawk tura koh zui leh ruahmanna neih zui a ni a, hna hi a thawh zui tak thu thu kan lakna chuan a tarlang bawk a ni. Thu kan lakna in a sawi danin tunah tak chuan Mafaki hian hnathawh mumal tak a nei lem lo niin a sawi a. SSA lama thawktuten hlawh an lak mumal theih tak loh avang khan a hna hi a chawlhsan zui ta a. Tichuan a theih ang angin Pathian fak rawngbawlna hna chu a thawk a. Heta tanga a sum leh pai lak luh te chu intunun nan a hman mai bakah hian beautician lam, hmaikhawih te, sam siam te pawh chu a tih thin thu a sawi a. Tin, puanthui a zir mek niin a sawi bawk a ni. Mafaki hi hmeichhe kawm nuam tak mai leh rual pawl thiam tak mai, mi nun nem tak niin sawi a ni bawk a. Mi pawi pawh chutiangin a sawi ngai lem lo niin thu kan lakna te chuan an tarlang bawk a ni. Thu kan laknain a sawi danin a pu pawhin Mafaki hi pasal kawppui nei tura inpuahchah rilru nei chho mek a nih thu a sawi bawk. A pu ina a sawi dan thung chuanin US lampanga a thianpa chuan Mafaki hi biak a tum a, mahse Mafaki hian phone call a lak theih tak loh avangin tlangsang lama a chhungte zawk hi rawn be tain ngatinge Mafaki hi ka biak theih lova phone call a lak theih loh tiin a zawt a. Chuta tang chuan a chhungte hian an call ve leh thung a, hetiang buaina leh harsatna hi a lo thleng chhawm ta a, hriat a ni zui ta niin a tarlang thung a ni. Kan sawi tak angin Mafaki hi unau paruk zinga a upa ber mai a ni a. A zai hi a mawiin a aw a lian a, a aw a chak thain a aw a sang hle bawk. Covid 19 in khawvel leh he kan Zoram a run buai lai ngei te, kan kohhran biakin hrang hrang te khatinga khar thuap a nih lai pawh khan social media lamah chuan Mafaki zai chu a lar nasa em em a nih kha. Kan khawvel ni a kin hun chuan tiin Biakin inkhar thuap lai thlalak te nen chuan dah kawp a ni a, social media, WhatsApp lamah te chuan status ah kan hmang nasa hle a nih kha. Hetianga Mafaki kan chana Zoramin kan sun zui ta mai erawh hi chu rilru a na vawng vawng a, A zai lai leh tui tak mai tih tak zeta Pathian a fak te, a aw neih zawng zawng hmanga Pathian a fak rawl te han ngaihthlak let hianin hnuk no a kai chhuak a, rilru a na a kan sun vawng vawng mai chu a nih hi. Hetiang hian Mafaki boral thu chuan Zoram mipuite min deng chhuak a, Zoram mipui, milar, mi pawimawh tak tak kan official rual ten a hmun hi an pan khawm zut zut a, mipui chu thahnem tak an nih thu thu kan lakna chuan a tarlang a ni. Hetianga a ruang hmuh a nih takah hian Republic venga an chhungte inah a ruang hi lak a ni a, lumen a ni a tukin zing lamah postmortem a nih tak thu leh Tukṭhuan ei kham dar kua leh minute 50 vel khan an khua tlang tlangsang lam hi pan zui a nih tak thu thu kan lakna chuan a tarlang a ni. Engpawh ni sela Mafakin a kalsan tak te kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui mawlh sela, a hmun ruak te luah kha a sak mawlh rawh se tiin duhsakna thinlung takin kan hlan tak zet zet a. Pathian ang chhungah he lei hrehawmna te lungngaihna te ramah thih thlenga rinawma lo awma ama rawngbâwl tura kotu Lalpa Pathian ang chhungah chuan Mafaki pawh thlamuang taka chawl turin kan thlah ni ta mai sela a tha awm e. He khawvel hrehawmna ram hi chuan lungngaihna leh buaina min thlen thin a, mi lar an ni emaw mi hausa an ni emaw Pathian mi hriat leh Pathian mi dik te Khawvel suahsual rawngbawltute pawh ni sela, a tu amah he thihna nun rawng tak mai hian thlei bik a nei si lova, mi chak ber te, mi chak lo ber te, mi ropui leh ropui lo te pawh chu thihna nun rawng tak mai chuan kar lovah kan banah hian a chelh hun a thleng theuh thin a ni si a. Tunna nungdama la awm te pawh hi engtik nia emaw chuan he thihna nun rawng tak mai hian min chelh a, min man hun pawh a la awm ve ngei ang le. Chuvang chuan engtik nge mual kan liam dawn a, engtikah nge thihna kawng chu kan zawh dawn tih kan hriat loh avangin kan dam chhung ni te hi uluk taka chhiar kan zir a tul ta ber awm e. Awle, tun tum atan chuan kha zawng kha thutlangpui kan tarlan theih chu ni ta mai sela a tha awm e. Awle, channel te min thlirsak thin avangin inzavai chungah kan lawm e.